tun ma te khachuan kan solar system a hian nihel tu planet pakua a om ni in kan in sirtir thina ama ero chu mithiam ten an hanjir zela planet pakua na tia kan soi thin Pluto chuan planet ni tura ate fungpoimo tak taka tlin zo lo na tam taka nei wangin kan solar system a planet te zinga tangin pai alo ni ta a ti chuan tuna hian nihel tu planet te hi pariat alo ta ani tun tum video a chuan kan solar system a nihel tu planet dang pasari te atanga kan chen na khovel lei landan ba ka khovelin natural satellite anei omchun thla atanga kan chen na khovel landan mithiam ten aruam a man din chu kan soizawin kan clear ho do nani kan video te atira atanga atop thlengin min lo clear sak theu do nia aha sabera chuan thalei lunga tanga khovel landan ilo clear ho ta ila tuna kan huang hian thaleilunga chuan ding angin han da chin ta la thaleilung chu vai vutin a bom khat jeka kan huang hian a uk khuk mai ani thaleilung atangin van lam han hoi chuak la tuna kan huang hian khovel chu i mu thei don ani thla atang chuan kan khovel hi tuna kan chen na le atanga thla kan hu dan ang piat aya alet lianin alo lang dona Apollo mission manga Neil Armstrong at thian dun thaleilunga anin ka kai tum khan kan khovel mai ni lovin sigle sa in thak dan le in lum le dan jong chung po ngai ruat thei turin midlong hian a hu thei ni in an soi kan chen na khovel chu han zoom ta ila nai taka kan en chuan khobol pui sang te in then chel dan po chiang takin a hmu theia tui pui zau pui mai le khobol pui sang te chu chumin a bo chek chu ka chum te chu an om na ngai om reng lovin an chekol vel thina tuna kan huang hian Africa le Asia ram khobol pui te chu chumin a bo me kani among lam han thlir thale hret la chuta chuan Antarctica khobol pui lo huanga chu khomol pui chu vurin abom kha lu ti po i hrengal theia a hmunom kher mai Mercury atanga khovel landan fe thung kan nei le Mercury planet in hajong hi kilometer million somsari le pasari lai ania Mercury leilunga chuan ding angin hanin ngai chintala i han hoi kualanga ni chu kan chen na leia tanga i hmu thin aya ale thumalianin i hmu theiang van lama han hoi chuak lela thil em mai pahni i hmuanga pakhat jok chu mizoten rang chuana kan ti Jupiter ni in pakhat jok chu tuna kan soimek kan chen na lei hi ani kan chen na lei chu lo zoom le taila Mercury leilunga tang chuan kan chen na khovel chu tuna kan huna tanga mizoten chongmoi pia kan soi Venus planet en dan ang velin khovel chu alo eng don ani khovel bulloka chuan tha i huanga ama ero chu ate diau don ania eng zung hian Mercury planet atang chuan khovel thleng turin minute nga lai hun amang thi Venus atanga khovel landan Venus planet leilunga chuan iding meka Venus tom tu borok chu acha eng wangin ar si reng pa hmu thei an ni lovani Venus si asa em maya degree Celsius zali le sumruk pangala ya sa ani meka ni van lama kan hoi kol tala tuna rin bial sen la ya hin khovel chu alo manga han pot nai vak taila Venus in atmosphere cha lutuk anay wangin
a phevek don ani eng zung a kaldar na sat awangin ani hung aya thing zokin khovel chu alang don ani khovel lan dan tur chu tuna kan hmuh ni ani sikei sen mars atanga khovel lan da sikei sen atang hian kan khovel hi kilometer million zati sompi le pangala ya la auma mars a hian tlang te omin munzol tak tak te po auma chung te chu vai vutin a khu lu mai ani vanama han oi kolla ni chu kan khovel atanga ni I hmuh thin ang ai te in I hmuh thungang thil eng tak tak pali hmuh thein alo omanga chung te chu mercury venus earth le phobos an ti mai sikei senina satellite anei ve chu ani khovel chu han zoom chin le tala tuna I hmuh mek ang hian alo lang ve thunganga venus ang lo takin mars atang chuan khovel chu chiang zokin I hmuh thei dawn ani tuna I hmuh mek ang hian Asia khomol pui chin lampang chu zan ani zan nama kan chen na khovel planet landan po alo moi viau thomai tuna chuan Callisto tian soi thin Jupiterin satellite nei te zinga mi atangin khovel lo thlir le thungila Callisto leilunga chuan iding meka I hoivel chuan ni I hmuanga lian vak loin alo langanga ama ero chu van boruak thim takara chuan aron eng viau don thungania akiang loka chuan Jupiter alo omanga alen eng awangya I hoi kol tur hun zau zok chu ahlia thei hialang van lam han hoi kol la helai hmuna hian khovel chu alo langanga arsi ang main eng takin tereu te in ron lang do na ni Callisto hi kan chen na khovel atang hian kilometer million zaruk som ni pariat la ya la awma eng zung hian kan chen na le atanga Callisto thleng tur hian minute som thum pangalai hun adu ani Callisto hian tum tu boru ka nei chalo wangin thingzinga chuan kan chen na khovel chu chia takin I hmuh thei dawn ani tuna I hmuh lai mek hi Pacific Basin Riat Zone vel ani Saturn planet in satellite anei diode tia an go tanga khovel landan en ve thungila diode leilung hi vo em awangin vurin a khu vek maya a var vek mai ani van lama han hoi kolla rin bial sena ipu ang hi khovel landan tur chuni khovel hi helai hung atang hian kilometer billion khat le point palila ya la a auma eng zung hian helai hung atang hian khovel thleng turin minute som sari pangalai hun amamu ani tuna I hmuh lai mek ang hi khovel landan tur chu ani thla po chiang takin a hmuh thei dawn ani Uranus planet in thla anei te zinga mi Miranda atangin khovel lo thlir vele thungila Uranus hi tereu te ania a leilung chu a bibovin a rual rem lo ngei mai khovel hi kilometer billion ni le point pakwala ya la awm thungani ti chuan eng zung hian khovel thlennan hian dakar ni le minute somli lai hun amamo thung helai hun atang hian kan chen na khovel hi arsi ek tak angin alang thina han zoom chuak ta ila hetiang hi kan khovel lan dan tur chu ani
tuna chuan Neptune planet in thla anga hel tu anei ve Proteus tian soi thin a satellite atanga khovel lan dan lo thlir ve thungila Proteus leilung hi vur khalin abo khat veka Neptune in thla anei ta zinga alian per dot tu ani hemi leilung atanga Neptune lan dan hi amakin aro pui hle mai helai hmun atang hian khovel hi mitlonga hmu thei ani to lova ama ero chu ti hian han zoom ta ila alo lang mai don ani Proteus atang hian kan chen na lei hi kilometer billion li point pathum la ya la kauma chu wang chuan mitlongin kan hu phatolo tuna kan hu mek la yang hian kan chen na lei zan ni lai he pian hian kan hu theya apang sirvel ero hi chu chun lama khovel lan theidan angin tlem aron ong ve ani ti chuan kan po that le zel chuan dot ang le kalian arsi ang main khovel chu alo ral mai don ani tuna chuan Pluto atangin lo en ve thumila china khan Pluto kha planet te zinga chiar ni to lo kan hantina a knowledge chatan thim Pluto atanga landan kan clear ho ve le don ani Pluto atang hian kan chen na khovel hi kilometer billion nga point pakwala ya la awma tlang te chu vurin na khu a vur khal tam tak mu tur awm thin ani aleilung chu nitrogen ice an ti mai nitrogen khalin a khu thina Pluto a hian khovo zong chu -230 degrees Celsius lai ani thin ni chu arsi eng takang mai hmu thei na oma amai ro chu awm na hlat tham ema wangin khovela kan hmu dan ang aya alet zatam takathim jokin a hmu thei chau ani ahma mi pe ang tho khan awm na hlat tham to wangin khovel hi mitlong a hmu mai thei ani lova han zoom tawakila tuna kan hmu dan ang hian khovel chu alo lang don ani eng zung hian Pluto atanga khovel thlen tur hian hun dakar nga le point panga lai mai amamoa telescope atanga tha kan ena alan dan thin ang mai in khovel chu Pluto atang chuan alang thi ani kan channel te uluk takamino clear chua sa wangin atharin lom thu kan sei le a en tur thar kaman chhop chua le thei huna chuan sound thazok le changtlung jok mai thak nom joka kan pi chua thei nei to kan be seya chutiang tur chuan tran kan lo la anga khomai takin in lo view sak le zel donia